Tun tumah hian Troy tlang chungchang kan sawi dawn a, thil mak tak tak an lo tawn thu te leh chung zinga Troy tlang dil chungchang chu kan sawi tur laimu ber a ni dawn a. Troy tlang sangah dil a awm tih leh a awm lo tih chungchang a ni deuh ber dawn a. Tun tum hi a chhuah khatna a nih dawn avangin Troy tlangah dil a awm lo tia sawitute lampang tanna kan rawn sawi hmasa ang a. Troy tlang dil hmutu leh an chhungte pawh khan beng in lo chhungawng rih phawt ang a. A lehpek atang chuan Troy tlangah dil a lo awm ngei a ni tih thu lam kan rawn ti chhuak ve thung dawn a ni. Engpawh ni se, a bul tan nan Troy tlang chanchin tlem azawng leh Troy tlang dil hmu ve tu zinga mi Pu Ral Hliran Troy tlanga thil mak tak a tawn chanchin atangin bul kan tan ang a, tichuan Troy tlang dil chungchang kan sawi chhunzawm dawn nia. Mizoram tlangsang zinga Zoram hmun laili luahtu Troy tlang hi teh dan thenkhatah chuan a san lam hi meter 1137 vel a ni a. Mizoram tlangsang sawmna a ziah thin a ni. A tehtute a zirin an tehna lai a inang vek lo thei a, chuvangin an tehchhuah dan hi a inang vek lo niin a lang a ni. A ram hi a zau thawkhat a, ngawpui dup mai niin han rai nuam em em lai te thlangra khai khawp ang dar maia nuam tui thli thlawr tawk chiah si te a tam a, a ram a tha bawk a. A then laiah phei chuan tupa fiamthu emaw han haw ta ila, lungtat pawh ching ila, phum ila, a rawn chawrin a rawn par chhuak thei mai awm ang e tih tur khawpa ram tha lai te pawh a awm nual mai. Chutiang khawpa changtual lei tha dum chal mai te an ni. Tin, hmun rem lo lai deuh leh awi bak bahai lai te pawh a awm nual mai bawk a, kham te pawh awmin puk nuam tak tak te pawh a awm bawk. Hmun tha atanga Troy tlang sang luh tan dawn atanga Mualpheng tlang tawp lam, Mualpheng lam tlang tawp lam saw mel 14 chiah a ni te pawh an ti thin a. Tunah chuan Wildlife Sanctuary a ni tawh a, Forest Department lamin an teh chiang tur a ngai la. Anni lam kan zawh chuan a zau dan dik tak chu hriat theih a ni ngei ang le. Troy tlangah hian leilung hausakna a tam hle niin sawi thin a ni a. Tun hma phei chuan Troy tlang hnuaiah hian oil tam tak a awm nia sawi a ni. Roman Catholic Father Buzoa an ti nge ni, chumi chu mithiam tak mai a ni a. Troy tlanga thil hlu awm, a leilung hausakna awm te chu a hmuh hmaih lo ni chek tur a ni. Khimi Troy tlanga pui dup hualtu Maite leh Troy zo khawram khi a sang lai vel khi huam vekin a thuk lam kem ruk min pe ula, Mizoram hi kum 30 ka chawm ange a ti a. India in a phal lo ti te in an sawi thin. Tak tak ni maw? Troy tlang hming phuah chhan hi sawi dan chi hrang hrang a awm thei ang. Thenkhat chuan a ram hi han en reng reng hian a Troy bum mai a, chuvang chu a ni ange te an ti a. Troy tlangah hian ngaw chhah tak chhun pachang lai meuh pawha thim rum rum thei hial khawpa ngaw dur chhah lai a tam mai a. Chutiang khawpa ngawpui chhah karah chuan thil mak tak tak te pawh lo awm ni sela a awm tho mai. Tawngkam pakhatah chuan Troy tlangah zawh te ki nei a awm a, a hmu apiang an thi zel mai a, tuman an la hmu lo tih ang reng te pawh a awm a ni. A ho ang reng khawp mai. Zawh te ki nei sawi takah chuan Troy tlang ram neitu te zinga hualtu khuaah khian thian za hoin ram buai hma khan Zawhte ki nei an hmu tawh tak asin mawle. Chumi thu erawh kan sawi tel rih lo mai ang. Troy tlangah hian thil mak tak tak an tawng nual mai a, chung zinga thenkhat chu han sawi ta ila a tha ange. Troy tlang hnuai khawchhak lam Maite khaw mi pakhat Pu Ralhlira'n kum 1978 kum vel khan thil tawn a nei tlat mai a, chu a thil tawn chu ka han sawi ange. Kum 1976 vel khan Pu Ralhlira nu a dam lo vak mai a, a dam mai dawn emaw an tih laiin dam lam a pan tak si lovah chuan kum hial a lo vei ta a, mahse a dam thei ta chuang lo. Chutih lai chuan Baktawnga an chhungte, a pa unaute ti mai ila, a pa ten unau anga an en, Assam Rifle Compounder pension a awm a. Chumi hnenah chuan damdawi zu lam turin zingkhawvar hmain a kal ta a. Maite atanga Baktawng kal tur hian kal dana zirin hmun tha leh chhingchhip buhkang kawn tih te kal tlang a ngai a ni. Chutia a han kal chu Maite leh hmun tha inkar tawi tlang hnuai lunghnute an tih awmna lai vel a thleng dawn ta a. Chutih lai chuan chung lai vel chu a la ngaw khup mai a, tin chhum te a zing mup bawk thin a. A chang phei chuan chhum zing chhah lutuk hi hma lam hlam hnih hlam thum vel thleng hmuh hleih theih loh khawpa chhum a zin chhah chang te a awm a ni. Maite atanga kal a tlem a han chhuk thlak deuh euh lunghnute thlen hma deuh a kal lai tak mai chuan hmeichhe awrawl ngei mai hian Awi ka nu a na lutuk min chhan rawh u a ti ta vawng vawng mai a. A aw atang chuan a mang ang hle a ni tih a hriat theih a. Hlauhna namen lo leh mang anna namen lo a tawk a ni tih chu a aw atang chuan a hriat theih a ni. Chutiang zingkhawvar hmaa ngawk kara hmeichhe mang ang au thawm a han hre ta thut mai chu a ni pawh a ding ve thut mai a, a phu chiangin A hlauin a thin a ṭhawng ngei mai. A niang kum 20 vel tan chuan hlauhawm pawh a ni reng a ni. Sawi tawh angin Ṭawih tlangbawr zo lampang hi chhum zing a chhah ṭhin hle a, hemi ṭum pawh hian a hma zawn hlam hnih vel bak a hmu thei si lo. A han ding vang vang a, thawm chu a ngai chang rih a. Nakin deuhah chuan thawm siamtu khan a tih dan a thlak ta ni ngei tur a ni. Zahawm fahran hian a rawn nui leh awr awr ang lawi si a. Pu Ralhlira chuan mak a tiin a ngaihna a hrethiam lo khawp mai. Chemte tha ve tawk tak mai hi a keng ve a. Chu chuan changel hnah hnah li vel a han sat a, chu chu a khaikhup zawngin a han keng a, talh fiak, hmawlh fiak, ban chen ai sei mahin a han vuah a. Heti anga changel hnah vuak hi a ring ve duh khawp mai a, ngaw hnuaiah phei chuan a ri ve ruah ruah thei a ni, a khawk rum rum thei a ni. A chang chuan. A vuakna hmun a ngaw dan leh kawr rawm awm dan a zirin hal puah ri ang deuh tein a ri lawn awn awn ang hian a hriat ve a. Chutiang chuan a vaw zel a, ngawpui te pawh chu a khawk rum rum bawk a. Mahse, a nui ri hriat chu a reh duh miah lo mai a, a nui leh hawr hawr thin. A chang leh, Min chhan rawh u, ka nu, min chhan rawh u, te pawh a rawn ti leh bawk a. A aw ah chuan a mang angin a hlauthawng hle ni ngei hian a hriat a ni. Enge a nih chiah a hre bik si lo va, a hlau leh zual ta khawp mai. A hmul thi te chu a rawn ding sung sung a, kal leh loh mai te chu a han ril ruk rum rum a. Mahse, a nu dam lo damdawi lam tura kal a ni si a, thu leh chi ah a ngai chiah bawk si lo. Nakinah chuan a chemte tha tawk tak a a ngaih chu a han keng var var a, Khawnge ka kal tlang tho tho ang, changel hnah hnah li ka vaw chhe tawh a, mihring awm ni se an hre tawh em em ang tih te in inhnemna tling mang lo chu inhnem nana hmang lui hram hramin amah leh amah chu a infuih mawlh mawlh mai a. Chutiang chuan a kal lui ta. Chutia a han kal lui chu thui pawh kal hmain a hma lawkah kawng chhak atanga kawng thlang lama phe thla deuh vuai mai hi a hmu ta tlat mai a. Mahse, a ri miah lova thawm reng reng a chhuah bawk lo. Hlau ve tak chung chuan Hlau tak chung chuan a kal lui zel a, engmah buaina tawk lo leh thawm pawh hre tawh chuang loin hmun tha a thleng phei thei ta a ni. Hmun tha thlen hian a la hma viau mai a, nu zing tho hma pawl an lo tho ve chauh a ni. Chutiang khawpa zing a kal chu a ni a. A thil tawn kha thil mak tak chu a ni. Keipui a ni ang han ti dawn ila, Keipui chuan nuih awr awr te chu a lo thiam pawh a ni mahna le. Awi ka nu a na lutuk han ti thiam em tur chuan ka ring meuh si lo. Ramhuai hnathawh lam a ang berin a nih duh hmel berin kei chuan ka hria a ni. Chung hnu daihah pawh Ṭawih tlangah hian Sapel leh hruizik kheh te in a kal zeuh zeuh a. Vawikhat pawh a thian Paropara nen Ngawdur chhah laiah an kal leh a. Sapsakei riah buk, riah buk an tih mai kawng chho tlang sanga an lawn chhoh tan laiin a thianpa chuan, Helai kawr rawh mi hi kan kheh lawk ange, a ti a. Chutia a kheh lai chuan Pu Ralhlira chuan, Zawiin ka lo han kal ange a ti a, a lo han kal a. Chutia amah chauha a kal ta chuan naupang tein a pa a au lang lang thawm hi a hre ta tlat mai. Chulai ram reh lutukah chuan chutiang rual hruai thu a awm bawk si lo, mak a ti khawp mai a. A hnu lawkah chuan A thianpa kha a rawn tlan chho a, ani chuan, He lamah hian zawng a awm e, a ti a. Pu Ralhlira'n a zu au niin a hria a. Chuvanga Pu Ralhlira rawn bia a, a lama rawn tlan chho a, zawng chu kah tir tuma rawn kal a ni deuh ber a ni. Tumkhat leh pawh Kawlhawk pelin an ram vak leh a, ni danga an han kah thlak theih thin teh reng nen chumi tum chuan an kap thla thei miah lo mai. Tichuan an khaw pasal tha, Maite pasal tha, Pu Thankhuma ram vak ve tho nen an inhmu ta hlauh mai a, ani chuan pakhat a lo kap thla tawh a. Pu Hlira chuan, Haw ho ila ni mai alawm, kan kap thla thei lo em mai, a ti a. Haw tur chuan an kal tlang ta a. Ṭawih tlang thli thaw hiau an tih lai vela an kal lai chuan Kawlhawk zan riak tur riah tum ni awm tak an thlawk ri huau huau mai hi a hria a. Kawlhawk hi chu an lian bawk a. An len avang leh an thlaawm danin a zir vang ni maw an thlawk ri hum hum thin a ni. An khaw pasal tha Pu Thankhuma chuan, Zupel Rukhai, in la kah ve loh kha, a ti a. Pu Hlira chuan, E, kei chu ka pel duh tawh lo, vawiin chu ka tum a fuh lo em mai, a han ti ve a. A thianpa pawh chuan, Kei pawh a zu ve ka ti lem lo ve a, a ti ve bawk a. Pu Thankhuma hnenah chuan, Nang zu pel rawh khai, nang chuan i kap thla thei leh mai awm si a, kawngah kan lo nghak ang che, an ti a. A zu kal a, mahse an nin la thlawk ri hum hum, la thlawk ri huau huau ri an hriat reng laiin Pu Khuma chuan a zu hmu miah lo a ni awm e. A zuk hmuh tak si loh ah chuan kawng lamah chuan a chho a. Tute nge helai a rawn kal a, rawn tawng ri lang lang kha, hmeichhia te pawh an awm kha mawle a ti a. Kawnga mi kal thawm ni awm tak kha an pasal tha chuan a hria a. Mahse, anni kawnga amah lo nghaktu Pu Hlira te chuan chutiang thawm reng reng an hre thung hauh si lo. Tumah chutiang rawn kal an awm reng reng lo, thawm pawh kan hre ve lo tia an lo sawi lai mekin an thlangah chuan tawng thawm chu a rawn ri leh ta a. An tawng nawk nawk a. An sawi tak erawh an hre thei lo. Pu Thankhuma chuan, E, ramhuai an nih chu, tiin a han sawi a. Pu Hlira chuan, E, ramhuai chu ka hmu duh alawm, lo va kal rawh u khai, lo va kal ula, khutia an rik leh takah chuan an riknaah khuan ka zu kal ngawt mai teh ang, a ti a. A thianpa Ropara leh Pu Khuma chu an lo va kal ta a. Chutih lai chuan khua a ngui deuh ruih tawh a. Pu Hlira chu chu thawm rikna lamah chuan tute nge an nih, enge an tih tih te a zu fiah turin a chhuk thla a. Mahse hmuh tur reng reng an awm chuang lo. A han vah kual deuh pawha hmuh tur a hriat tak loah chuan kawngah a let chho leh a, a thiante kha khaw hnaih tawh takah a va um phak leh ta a ni. Pu Hlira hi Maitea a awm lai thovin hmun dang atanga Sangha Zakua 84 vela Maitea zirtirtua awm Sailovi pasal kan sawi tak Pu Ropara nen an inkawm nge em em a. an in ngam tlak bawk a, hming lem te pawh inneih tirin Chhura tih te in an inko mai mai a. Anni pahnih hi Troy tlangah an ram vak dun fo a, riah buk an tih chung Troy tlang sangah an ram vak deuh tlangpui a ni. Chutih lai chuan bul leh rah tlan chi a la tam em em a, kawlhawk te pawh an la tam bawk a. Kawlhawk hi October, November thla bawr velah an pel thin a ni. Haile, anni pahnihin Troy tlang dil an hmuh chanchin kan sawi dawn a, tin Troy tlang dil hmutute chanchin dangte pawh kan sawi zel dawn bawk a. Kan tih thin loh dan deuhin a Troy tlang dil chanchin sawi tur kan ni nain a behbawm chanchin hi han sawi hmasa leh te te phawt ila a tha ang e. Heng hi hriat zau nan leh titi atan te pawh a tha ve bawk e. Hmanlai atang tawhin Troy tlangah hian dil mak tak mai awm a sawi a ni ve tlat a. Hei hi Troy tlang bawra awm, Troy tlang ram neitu, hualtu Maite, hmun tha leh Troy zo khua te, Mualpheng leh Lenchim khua te pawhin hmanlai atangin sawi neuh neuh an lo nei ve tlat mai si a. Amaherawh chu a chianna tak leh han chhui chet dawl a awm lo nge ni, ngaihven zui tak tak a hlawh lem lo va, rintlak taka han sawi fak thei kawm tur an vang hle a ni. Chuvangin thil awm tak tak lo, tupa tawngkam thiamin nghalbual mai mai a sawi uar vanga Troy tlang dil hi awm anga sawi lo ni ta mai ni pawhin a ngaih theih rum rum mai a, a bawm ak thu deuh riau a hriatna a awm a ni. An sawi dan An sawi dan chuan Troy tlangah khian dil zau leh mak dangdai deuh mai a awm a, pasal tha ram vak mi ten thingkung a lawna khua an han chuan hian ral khata dil zau tak ni ngei a lang. Ngaw kar a lang tle sur mai awm chu an hmu a, a lang chiang em em a, an han chhuk a, a awmna hmun ni awma an hriat lai an han kal erawh chuan an hmu zo leh lo si thin a. A awmna lai ni ngei a kan hriat lai vela kan va kalin kan hmu zo ngai lo tih te in an sawi thin niin an sawi. Chu dil chu zing lama an han thlir a, a phone che hluau hluau an hmuh ngat pawhin tlai lamah chuan a bo vek thin nia sawi te pawh a awm bawk. Thenkhat phei chuan thlawhna atanga an thlir pawhin dil chu a awm ngeiin an hria a ni awm e te an ti leh zel. Sanghal bual mai mai a lo ni tak tak lek lo maw? Hman deuh thleng khan Hmua insawi an la awm tlat mai le. Patling meuhin hmua an insawi miau si avangin awm chu a awm a ni phawt mai. Patling pui tan hmuh loh tawp hmua insawi thu a awm dawn em ni tih te ka ngaihtuah a. Chutih rualin patling theuh theuh dawt leh thu tak pawh ang khata sawi hmiah hmiah thei te pawh awm ve theih tho a ni bawk a. Engpawh ni sela chik takin i han chhui chiang zel dawn teh ang. Kan sawi angin Troy tlang dil hi hmutu nia an sawi leh hmuha insawi an awm nual mai a. A hmutu nia an sawi pakhat chu kum sangkhat zakua 70 80 19 bawr vel apiang Hualtu pasal tha Pu Biakthanga a ni a. Ani hian rambuai hma deuh daih tawhah khan Troy tlangawpuia a ram vah tumin dil a hmu niin an sawi a. Hei hian sawi zui a hlawh hle ni pawhin a hriat. Chutih laiin Pu James Dokhuman a lehkhabu Khamhuai Lalpa tih emaw ni, chumi ah chuan Ṭawi tlang dil hi a awm ngei ni anga ngaih theihin a eng chin nge a tak chin leh a lem chin a dik lo chin thlir hran thiam har khawpin ngaihnawm takin a lo ziak tum hrang ve bawk si nen a hun lai chuan mite rilru luah tu pakhat a tling ve hial awm e. Amaherawhchu a hnu engmaw chen chu ṭawi tlang upui kar a han ram vak ṭhin leh fangchip chiar intih zingah ngat pawh Ṭawi tlang dil hmu sawi tur reng reng an awm leh tawh mang bawk si lo a nih hmel e. Mi thenkhat ngaihdan angin he dil hian makna tak neiin hmuh mai turin a inlar lo te pawh a ni zawk mahna. Hmuh mai mai tur awm ta lo chu thenkhat chuan thawnthu mai angah an ngai hmiah a, vawiin thleng hian thu belh chian dawl lovah an ngaih phah ta reng a ni. Ni e, han chhui deuh chuan chuti teh lua a lo ni lo va, belh chian tur a lo awm meuh lo ve reng reng niin a lang tlat mai. Pu Biakthanga hmuh thu an sawi pawh hian han chhui chian a dawl lem lo tlat mai a. Pu Biakthanga fapa Pu Arkap Mawia ngei ka zawh a a sawi dan chuan a pa a zawh chian thu leh a pa chuan sanghal bual ang lek Zim teh bak a hmuh thuin a chhang tih min hrilh a, chu chu ka pa bula Pu Biakthanga sawi dan pawh a ni chiah mai. A ni ang tho a, Ṭawih tlanga kal ngun em em, fang chip chiar em em, hmanlai hmun tha pasal tha pawhin a awm thu reng a sawi lo. Ka pa Pu Siza hnuna te ngei pawh tun hma chuan hruizui khehin Ṭawih tlangah an lawn fo a, Sanghal bual, sanghal nawr khuar a tui lo tling te pawh an hmu ve fo a ni awm e. Mahse, dil han tih tur chu a ni lo niin a sawi ve bawk. Tin, rambuai lai pawh khan mnf ho ramhnuai mi kan tih te pawh khan an fang nasa a. Dil ang deuh lian lo te te te, lui tui hna tha deuh awm te a awm a, puk te pawh a awm teuh a, a nawm pawh a nuam viau mai. Dil tia han sawi tur erawh kan hmu ngai lo an ti bawk. A chanchin kan tih chhuah tawh Maite pa pa chak tak mai Pu Rampara pawhin tun hnu deuh khan vawi sawm tam tawih tlang khi a fang ve tawh a, chuti anga a kal tum chuan sanghal nawr khuar leh a mualina a ken tel ve reng khuar laia fur ruah tui lo tling dil teh nau ang tiat deuh thaw dil tia han sawi ve theih deuh thaw mai tur chu mual hran hranah hmun thum velah a hmu a, mahse dil mak an sawi anga han sawi tur chu a ni hauh si lo niin a sawi. Kurung thuk zet lar lem lo leh puk neuh neuh maksak ve deuh erawh a hmu nual a ni awm e. Ṭawi tlanga an bo fo chhan. Engpawh ni sela ṭawi tlang hi a zau va, fan chip chiar tak tak hleih theih pawh a ni lo vang. Ṭawi tlang ngawpui han luh thuk zel hian hmun zawl tak tak Khawi lam nge kan kal tanna lam tih hriat thiam har tak tak a lo awm ta thin a, mual inang tak tak hi a thlur zeng zung mai a, kawng pawh an bo fo mai. Zan riak a bo ta te pawh an awm nawk bawk. Kawr pakhat saza kawr an tihah phei chuan mual hrang hrang a lut thla a, a mual te a inang si a, helai velah pawh hian an bo fo mai. Sawi tawh angin mual dangah pawh inang tak tak a tam a, kal tawh ten an bo thu an sawi fo mai. Dil bikah hi chuan Pu Para sawi ang khian fur laiin tlang zawla sanghal ten lei an lo nawr khuar te leh a mualin a ken ve hrim hrim ruam zawl thukah te tui a lo tling ta vak a, dil han tih ve theih deuh thaw tura lian te a lo awm thin a. Kan sawi tawh angin Ṭawi tlang hi mual in ang a tam a, a hmaa an hmuh tawh dil awmna ngei nia an hriat kha mual dang a lo nih tawh si avangin mual an hai vang te pawhin an dil hmuh kha a lo bo ta daih niin an hre fo thin pawh a ni thei mai awm e. Khing kan han sawi tak te khi mi tam tak tawn dan a ni a. Chuvangin, Ṭawi tlang dil tia han sawi ropui tur khawp dil a awm lo niin mi tam takin an ngai a. Chuvangin, Ṭawi tlangah dil a awm lo va, phuahchawp thawnthu leh dil te nau an sawi pawh vanga Ṭawih tlang dil tia an lo sawi tak hi lo chhuak ta, lo awm ta nia an ngai a. Aw le, tuna kan han sawi te kha Ṭawih tlang dil a awm ring lo tu te thukhawchang atang leh kan mi kawm thenkhat te thukhawchang atanga Ṭawih tlang dil a awm a rinawm loh dan kan han sawi theih chu a ni ta a. A lehpekah chuan Ṭawih tlang dil hi A lo awm ngei a ni. A hmutu pawh an awm ngei e. Chuvangin Ṭawih tlang dil hi thawnthu mai ni lovin a tak ngei a ni tih lam kan rawn sawi ve tawh thung dawn a. A chhuah dang lehah chuan a hmutu ngei kan kawmna te pawh video a kan kawmna leh phone call a kan kawmna kan la rawn ti chhuak zel dawn a ni.